Ole milongai thaturen zawain chibai karon bukle chewa inlo dam that ngai ka beiseya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon lan le matsa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zolama ngai nom kan ti zong ani ren lo te kan lo sele don ya o sitting room a thu thleng se ya mozar chunga in khel ka en mek lai chon kabula ka phone chu aron ngor dar dara kan en chu ka thian pa RCA lo ni a phurvak lo chon kan pick up a RCA chon ngari nge sa inchi foron chok phelo ve kan leng don lo mi a khoi ange kan le nanga chuta RCA chon o khoi dang a kan le nanga I be se lo thlin ma lo da chon kan bir thlut thlut mai don lom ni a ngoi te RC be se vakchi poni to in ka hello kha zir tir tu pa kha e anu le pa de khan be thate hor lu tu ka chu wangin anu le pa te kha chu za je la va kom ti vel mai kha ni an be sei tak kan nu chimi jok tak kha kan chan the don si lo da chon valen boy kha ka pe to lo ba ka sarkar zem zen ka chu kai ni ang thing tlang wal satlia belwal wal satlia mai he chon kan tluk don lo kan ne don lo ti la chiang reng mai bok si cho vain ka kaleng boy pe to lo chu ta ar se chon o chu tianga I chak to lo da chon kan in lama de po ron leng pheila krompo te pen mai la RCA chona ti krompo pen de chu ka pe tho lo ani chon lo umro karon phe don ne ta RCA chon hei midang ho po an ron kala ron phe vero zain chu kan in choi don ne ti na ron phur khop mai Jerusalem thara kani Jerusalem thara ka ming hi hetianga a chon tu awang hian a then chon zeru ti ten min kawa a then chuan thara ti ten min kawa salem thar tia min kau te pon oma a then chuan ka ming full pum pui lama min kau te pon om boka ma se tamzo khi chu keimana ka minga min kau dana tanga ka te vedan mai chuan mi that chia ni hian ka hrilhoma a chan chu ka ming puma min lam tluan pe tu te hi chu an mani hrim hrim hi an nun zia po hi han chu thian mi taima ani deuh tlang puin ka hria a tamzo ka ming chumbung deuh dewa min kau tu ho hi chu mi that chia ti hian keima ngai hian ka ngai ve thina adik ber love ti lampang phe chu te ai ka chong lo ma se keima te na keima en dik ve na tang chuan adik te po adik ve deuh phian hian ka hre thin chu tiang ni awang chuan min han kawa min kau dana tang an mani ka ngai to hin a chang chun ka noi te po hi aza lek thin mai te chuan kanu bula chuan nu kaleng chok don ni a ti in kanu mai zial lai chu pai tur kan dila tiang chu kanu chun ka mai zial pai tur chu min han siam saka te chuan ka thian pa RC te in lampan tur chuan ke po chu ka chuak veta RC te in ka vathleng chu ama deu chho chuna lo oma achung te ro sitting room lama TV an lo ena tap chak bula chuan sairu kher phan alo siam muala nga tinge midang poron kal toi ti ve se khonge midang chu o iron thlen ma deuh lok khan an chuak le nulan rim toran hrep hlom aniang an hre tha deuh aniang keni pani hi zong nula rim tur hi kan chawai deuh chu nei te ro ti in ka thian pa chu noya ngoi te chawai te anga zong kha chuan chawai bik lo ve an ni hau rim ang vel te kha chu rim ve dui lang chuan kan pu ve don lu tu rim tur kan hre don lu tuk ka hre lu tuk ka pei lo lom mani engma ni lo phei chuan mel tha ve deuh tlema engani langsar ve deuh mi ngai ven hlo deuh lo chu kai chu ka ti pei thak lo ka ti chu ka thian pa chu nui haka ngo te thiana tongpong mi ti san tu po hi fu ber lo ania han pochin te ka seru khari a fan te thav a thaim a hrim atu nang lai seru khar ti ver hi boi pui pei khopa o fekal ko nga te sava per tur te om takin tu tiang lam pang ringot chungai to thin to su tu nang lai min savan per ngai to lo a thing lu tuk sava per ti ver mai khoi mo kan zai chat te a fan hi ka thian pa chun angai lo khoi mo ka ti mai ni kha tiang in sava per nan ka tak reng lo sava ju ka per lo na rei to ji hi hriat vek kha kan rol suin kan keima ni rol huwa ke ai sava per thlanem thei tu mai om lo kha o ma se tun nuwa chon ti hen sava ka per tla ngai hriat to lo hi ka per ngai to reng lo ka fiam thu mai ni kha ma se nuam ve a se ru khar han pai vel han a vel hi mo nuam ve rewa kan lo te thang to box ya chu ti mai han thau thak ringot chu ka ui ne in soita ka chon sava ti vel hi chu per lo ram hi ka du to kan hum hali ngai ve to in ka ria kan thian pa vairama sava tam zia ti vel hi pa an sai vel atang phei ka chon
kan kho chu oten sawa te om ve no se thlo ve no se ngam pa em se anom dan tur hi gai po ka ngai to ve fo thina sin chulam ai ma chon engwangin mo kan bing tai chu ngati mo ban sa idun a chan chu a hrim anang poi in ne ve hrim ai zola tangin zirtir tu paran amaron rim ve a i lau ngal em ne lo en ngal ring ngot maya nulata chu sawa angania per tha thei sawa thlok lai angania per tha thei khani maya azai hi it chua tak lo ni ka rian ang po hi tin rc a chuan nun pui chung chang chu aron soi chuak ve le a ngoi te soi to te su ka pe lo ka pa kha Joseph kha anu le pa ten be thalu tu ka an nei tir de ro se a holu tu koi ti te in da fella karambo chu in pen teng in khel tak te ang zan in chu in choi I chau deu ne lo mi ka in choi deu ne lo mi ka thian pa chon rc chon chove a min chau phot chuan le zan nge dai huama cheng za dai la khai a karin ai takin fa huam sang zo ve min ne le don mang si lawa ngoi te chu thia sei lok ngot thei lo nia game hi chu game nangang hi ni chu tiang in chak ngar bi ki ni ngai bi lo kha ka in chak ton kol vel mai lom koi ti te ka phur to te mai nia ti chon korom bot pen na tor chu kan pahne chon kan siam mola pen pa chung chon kan ti zela rc hi anu tei nu thloya oma fa mai chia pakhat tleirol ve oi to hi aneya ti chon sitting room lama chon chu anu tei nu thloi po chu a oma anu thloi na rei ve to a kan in nel ve to khop mai ma se tiangin ngai zon en ang zong hian rc tei chu ka en ngai chong lova chu tiangin ani po in kha tiang lampang zong khan min en ngai lo bok ma sen ina ka chuang kai ve fo wa thian te in na chu ka in nel a kan no pan lai ta kan hriat to ne wangin ani pon min ra chiang a thingtlang kan kho sa a kholian lu tu kan ne lawa kan khwa mi la sa te chu ngat panga hi chu kan in ra chiang khop mai rc hi apa te he na lovin api te bula anu te bula no pan deu lai tang ha tianga kho sa hi ni a tiang chon ti hena pui tlen thlengin api te hen lama chuna kho sa zela apute anu te nu thloi naw hi sipaya oma chu chon an chung ko tiang hena choma ma se pute po nu pui anei to a ai zo lama anu pui tenen an kho sa ni mel ma se tiang chon nu pui fanaw ne chung ko in ai zo lama omma sela he in pui hi aman unaw jinga mi pa no pangber ani awangin a chantur ang deuh ani chu tiang te ni awang chunga ni ka hreto bik lo an chung ko in rel bodan sit set ka hriat saklem dawa ama hian rc na soidan hi chon api hna hian poisa ron thon thina tiang chon apute hian ron chom ve tho ani mel chung ko no pui fanaw ten om to chungin lelama chon rc api te hi a fel ve lam pe mai ani mihlim kan ti ang chi hi ni chung ko en kol na po hi thave pa ngai vian ka sia an te han no thloi le po hi ko than lampang te belin ani po hi a fel khop maya ma se ani ve thung hi chu a pasal ne ni kar a boin a pasalin no pui dang ani to tiang chon ti hian a fadu aron na thloi puya a pasal ne lama hian a fapa a fanu fapa pakhat an nei dang an nei chu apa hnen lama a kho sa ve thunga tun ma chon rc nen hian nun pui te ina ringot hian kan leng thina nun pui hi kan veng kan khua nula mel thale fel tak mai ani ma se kumlama chun ke ni a in ano pang deu ke ni hi chu tlangwa senior ti thei to tur ang kan ni kum som thum kan pel thui ve to nun pui ta chu kum som ni pakhat bor vel ni mel chu tiang ni wang chon rim rol chu ni tho ma se ama rim ang ai ma chon anu le apa kom ti deu hian kan leng thina khatiang anu le pa kom nela chu tiang an pui kom tlang ne khatiang kha kan tum dan deu ani nia ba ka nun pui te ho ang he chon ke ni ang he chu in leng pa ngai tur chon direct in han rim dot don ta ila min du vak to lo ba ka tlangwal pumruwa te chon tlon tlai thave ut ma ila ka hello ani ang he chu kai ma po hian phu lo ena hian ka en ve tho mai ma se tiang ani rol chon nulati toy chale anu no te chu kan du ve tho boxi te chon an ina kan len hian anu le pa te ka kom da ya apa hi kan rol an ni kan no pan deu lai po in khelevela te po min kai hroi tu khati anga kan dan chu ena kan en ve min kai hroi tu te fel an ni
tuna phei chun apa hi ko hran lama kula ta ya te tang chho ve to in pawalai lampanga te po obi te po ani ve in ka hria chu tiang ve chuan ni dan ani a thil heti ang vel hi ka chik ve chiam chiam lo ba ka ko hran lampang hi kai chuan ka pel lutuk lawa ka in mang ve lutuk lawa ma se nun pui pa po hi a fel viawin anu po a fel viaw ani ti chu an hena kan chu kan chen tam kan loi lu tam awang hian ka hre ve khop mai nun pui po hi me che fel tak ani a ma se chu tianga nu le pa te kom tlang nel masa a ama lama tan la kan tum chho mek lain kodanga tangin aizo lama tanga zirte to ron omin nun pui chu remin a be sei thina tiang chun kan rim ho thina ma se cái như rồi cho nên bây rim ang em mình cần leo về bốc xí lâu nè anh nói lại bắt đầu cái gì cũng mà thì na cho tiền cả là cho anh Joseph cho nên bây rồi rim rồi bây xin anh nói lại bắt đầu lại lâu bị tháo hốt mấy bốc xí cho cái thì là rim về đó và cho vàng à lên rồi đủ tổ lâu lên tum với đủ tổ lâu cái này à thì cho nên còn bớt cái bên bà cho nên bây trong trang về cho cái xây à nó cái nào cho RC nó đây cho năng ni bản hi cho in mit hin ti sang or lu tuka in la leng tar don khop mai mani phu tok te hriat ve turania a hrim hrima lem thara po nun pui ti kher turani lo nun pui lo po be seila be sei dur dang kan khuwa ani lo nula dang an lo ti po ni hlei lo tin khodanga te po ran ngau zong te po in chuak ve ula in khel te po in kala khodanga te in khelna te hian mi chu nula ten pe chuak ani ngaya nang ni chu in khelain kal chuak pon nula pe chuak tur pon hrengai bok se lo boi thak em ai in du khel do ka chu wang nei kha krom bot khan pen zo thoi te u chu nun pui lampanga be sei nei to lo boka be sei tur dang ka ko hmang che chumi ko hmui du chon ka ko kham lu tuk vain chu kang wara kan fe a ka ko kham lu tuk ka amak lu tuk vain chu ka ko hi tiang em hena kham ngai si lo I thiam pa ka in me tir to a RC chu a me thiam lo ka she lo analai ta ka met fu lo tlakin ka ria chu wangin nangman nakina bodin penzo khan minhan me sak ve chinte ilo thiam zek takin iban tha chakdon ro puisi a RC no te chon ati a te chon ti pa chung zel chon bot chu kan pen zela tiang chon kan in khel chho in point kan chiar chho zela a to pa chon ne na ka chang ta lo mai chengza kan da boka chengza ni ka nei ta kan ti le do nem ilanga mem zani hi kan da thot mai do na mi RC chuan min chau to che lo niang chu anu te chu chuana mangin ngoi te ka te kong chu han me sak vel te nia kha wen chu ka fu the lo dia kan me sak kha se ka met fu lo niang nang man han me sak ve te ba ka ni dang kan ti don nia zain chu kamu ta fu vak lo kamut lo amu ta ka cheng lo chu wang ni he ka chak lo ni danga zan danga mu ta chen de huna kan ti thale don ni cheng sa bok kan da le ang khai ka tianga chengza kan handa I chakta ka wang kha ka ne lo ngar tura chengai reng su o RC chu tinang nanga ti chun anu te kong chu ke po chuan ka thiam ang chuan ka me saka te kan met chu kan em ri ve ta tiar mai chu te kan em ri tiar ta chu RC anu te chuan lem thar iwa han thiam ta ke o nang la hi lem thar ti kher hiam in ko zel lo la I du le zeru te po min ti la salem thar te po min ti la enge lem thar ti la ya ka ko chu apoi veo mi ko dan lo chakhan ko chaka tu a lem thar han ti kha tha ka lo te veo a sin ka tu lo lem thar mi to sun nal lo e mai an lo lai ber kher thor chuaka choi chon a full pop po kha min ko la apoi lo jok ta arsen te chon ngoi te a full pop kha chu e a thui de do e mai ka lam tlang pe lo ka lam tlon pe lo a ti vele ta che chu ke po chu ka nui ve de hak chu ta arsen te chon ngai nui hak khera a kalam full pe lo kalam tlon pe lo iti khamole kaming hi nia a chong deuh di a kaming full popa min ko pe ho hi chu ke ma na kalo te phung ve na tang chon kalo te ve na tang chon mo mi tai ma deuh nge ni mi che fel fai deuh an ni ti in a chhum bunga min ko ho hi chu mi tai ma vak lawa kalo ro ta sin RC te chon chu ke chu tai ma lo li sa kom ti na ne mo ai deuh ber mai chu takin nia iming he nal si anal viawa ma se afula han soi pop hi a boy thak de do lu tuka ang lawin ti ang ze ka tiang che zeru ti de kha chu anal lo e mai kha ai ka chon lam ful lo kha tha ka de zo ka anal ka ti lai mi ko lo dan
tia lem thar ka ti jala in edo chuang bok si lo zia tin ka ko to mai ang che a ti a chu poi lo chu ti in a kong chu kai po chuan a hnung vel te po chu kan me sak zela nakina chun RC te chuan ari tia zo nu khana mak tu ka ha dam hoi mai kha khania met fu thei deuh hin oma i met fu khop mai RC chun kha tiang kan me po met ve reng hlei ne ngoi te RC nen kher kher chu min compare te su kanin talent lei mai ka ti chu RC chu nuya lo ner nang mai te chuan TV te chu kan en chhun zoma mak deuh mai chu tiang RC te akong a hnung vel kan me saka tang chuan ama chu ka mi thla chuan an kianga ka reng chung po chuan a zui ta tlat mai ti chuan zantar ko vela an in atang chuan kan in lampan turin ka ho ve ta a kalkonga te chuan RC te ringot mai chu ka mi thla chuan oma nun pui reng ka suang to na chuan aleng ve to lo a taksa ka khoi tak wang khange ni ang nun pui chu taksa ka khoi lem lowa ba ka direct in ama rim tur ang poin in a kan kal ngai lo anu le apa kom tur ang dewin ama rim ril ve deuh tho si ama mu chak ve deuh tho si khati ang khan kan kal thina ma se tuna ve thung chuan RC no te chu akong nung vel te ka kut nge in kan me saka kan khoi saka ka hrelo le kha khan ke ma na thok ta chiai in azam ta chiai mai em mi ni ang le ti chuan zan ka mun huna te po chuan ka mu thil ma jong chuan RC no te nung lam taksa nung lam borvel mai ringot chu ka mi thla chuan a oma a boi thla khop mai te chuan chu me zan chuan ka manga chuan RC no te chu tu tianga ngai tu azui ta ro box se chu ka manga chuan ka lo mu tang nge a ka manga chuan lim takhian tlanga te kan lo leng du na zing ka thau chu mak ka ti khop mai tatang chuan RC no te ringot mai chu kalil ro chuan om ta ni tun ma chuan ina he tinga kan len po hian kam chet leuna hian kan thian ho hi chu mi manga mi hau duara in chunga ti faya chuat te no fai phe hi chuan in thian ho del dol hi in om in chunga hian iron kala chuat han not fai la in rabal ma thei si in ke tam thei si ke king khat lek nei tal te hian lek thin te ron len don po hian ti te hian mi hi hau duar thina ma se tu ma hian huat ena kan en ngai chuang lo a chang le kan run loya a chang le enga ma ngai lo angin kan oma enga ma ngai lo anga kan om phei chuan RC no te hi kan chunga hi na thin rim pel le a han soi selin han hau cheula enga mala hian mi hi ngai lo a mi hi ngai ne blu tuk mi te hlau ve deuh te u ti hian mi hi ati kuk zel chu ti ang vel chu ani a ma se tia akong nung bol vel kan me sak chu keima a thok na ta khop mai mang an thlakin karil ro chuan RC te ringot mai chu a cham ta a te chun RC te na chuan lidanga chu ti anga leng tlut ngai lo lut ngai lo chu RC te in ringot maya chuan kalut ta tlut maya te lut ta na chu engama chang chu ang te chon an ma ni engama zan lama chu tianga len pa thil ti thei tur ang chi pui tur hian mi han tir vele zau te ching thina chu tia kan ngam tlak dan ani poi min ngam tlak dan te ngai tu chuan en ngai zon chu khoi lama hen ringot mai ma se chu tianga kong le nung vel ka me saka tang chun ke ma jok chuan RC te chu ka vei zui ta tlat maya ma se ang tin nge ma kalak zui zel ta kang le ti chuan hun alo her liam chho zela RC la chu bial nu anei deu rawa chu arim ta tlut maya chang chun ke point han rim pui chang te kaneya ma seng mo chang chuan chan san pek ve te tha ka tia wangin ka kalpui lo ma se kalpui lo po chuna ina chuan ka kal tho zela tiang chuan on te po pui min tilna te mai la min som na nga te enga mo chuan pui ve zel ta ka chuan ni po chuan ni danga min ngam tla ang le min fiam vak enga ni tong kam chet leu na ta na min manga du da deuh dewa min fiam ang kha a nei tam lo tela ani po chuan engmo chana min ngai na chove tel ni a hriat na te po ka nei ya chu chuan min ti phur khop mai chu ti te lo ni chhotak zela chuan ke po chu RC te la ka chuan ka engai ni ka intimate tak chove tela a topa chuan RC bula chuan inu te hi ngai zong tai la apoi ATM te in ka zot ta tol mai chu te ka zo rum chuan RC chuan mak ati khop maya enge omzia ka te hi nang hian ilo star reng ti na mi a omzia chu ka star reng ti na lam le ti lo na lam pang ai ma chuan ngai zong ta ila apoi em ti zo ka chu min chang ma sa te RC chuan poi lo ve
ti ang in kuma in upat hlei sia in du phot te chuan le lama ka te po nia ko pui chu mamo ve thawalom le kamak pai ni don tina ni mai lom ti na mi la chuan mi fiam na tak chuan mang zuya tiang chuan rem atia poya ti lo ta ka chu ani chuan malak dan ngai to te ang ti in kei po chuan rem chang chu ka zong ta te chuan hun lo liam chho zela chu te RC ne na permission kala ka tanga arei vak lawa chuan ani table a chuan ka ngai na thu chu ka soi chuak ve ta chu ta ama RC no te mai ne lo fanu la hian ani ina leng thang ho chu RC a thian te chu min nel hlom ro pui mai box si chung zinga chuan tinga keila leng ngor regular chho fal kan ni ta ka phe chu mi anel ve baka mi te po fiam ve in miangam tlak a chang chu ngei om tak taka mi han fiam chang te nei thin zan kha chu RC no te fanu chuan u Jerusalem hi ka ngei tlat che enge chu ta boi pui anti mai RC no te fanu chuan anu hi ingai zong don ria vin ka sia iti dan hi i nai hret zela bula te ni thu hret zela a chang le ka kut mi lo mali sakte itia a chang le ekut i mali saka abul nai hian thu to su te in zan kha chu anu nen ka in kala chu fanu chu aron thu ta thaka chu ta anu chuan boye khati an tingai lo enge lal anu u Jerusalem hi pasalatan idu ami ka du mi lo ni o ka pa ni turin ati chu kan nui dar dara ti chuan ani po chuan min lo ei bik talem lawa kain kop chhota ma se a fanu ero cho boi thak ang reng khop mai anu laka hian thik thu chephian mai box si chu tiang la fing rol lu tu kala ni box si lo nen middle school te chu kal ve to ma po do ngau mai ma se mai a de buang kan tiang chi de hian ni ba ka in chunga hian ma ni RCL api le pu te anu te RCL te hian an duat box si no pang chen tak deuh hian le en awang hian puitling har tur chi te po aniang an tri dai zir lo te po ni mana le ka re to bik lo le ai hian ka leng tam viawa RCL pu hi chu ina hian om tam lo khop maya maro chu RCL pu hi chu nia khotlang lama te MUP lam ti va angvela te le thil neu newa in man neu te ne tun ma chun VC member te po alo ni ve to thina khatiang vela ni wang hian chhuana tur neu hian ei theya tin ko hran lama te po apu po hian mang khop maya RC pu po hi pa fel ve tak mani lu zo ve tak ani tin thu soya thiama tong kama thiam tiang chun RC nu te ne ka ngai zon chhota ka chuan nun pui po chu ka theng hil tela ma se hun local chho zela nun pui po chu zir tir tu pa zo se fanen chuan ai ngai zong het pa ngai chhota ani ti po ke pon ka hele ta zel chu tiang chun nun pui te po chu in ngai zong an ngai zong chhota ni ti po chu hrema ela va thik nei po ka nei to chuang lo a chan chu ka du tak mai RC no te nen ka ngai zong ve zan to thlat ani kan kumero chu a in thlau dewa kumsom thum panga vel kani ve ka mang ve me ka RC no te ro hi chu kumsom li panga chu a chuan to ngai ka ringa kum engza che ngai kai chuan ka re che lo ma se tianga RC no te nen ka ngai zong ani ti ka chung ten an rezet mai chu kei po upa min lo ti to na klain ke aya upa le chhong dai mai nu thloi kan ngai zong ta chu kanu le ka pa te ka chung te an lom lo khop maya tiang ringot mai da chon chi thla lo mai tu ra sin kum som thum panga chunglam ni to he chon no pangte mani ai no pang dai nu pe tan chon zon ngei tur ani lo chon chi thla lo pal te po lo oma chi thla thei lo na chan sa sang te mai ni chu wang film khur ro in ngai to chiala in ngai to harla in ngai zon thuk tak ma hian then mai la atha jok lo mo ba ka fa anei boxi han in nei ta ula a fanula an do tan ti ro pui boxi in chung ko in ka rai no pakara boina a omei mayang ti in kanu le ka pa ka chung te chuan min fui ve ma se ke la chu RCL no te zona chun ka wai thuk tol mai boxi tia chun RCL la in bial no nei boxi bial no rimten aleng thina zan lama po chu tiang chun RCL chuak ma se ke ron in a chun ka kal leng zela chung khat pe chu RCL chu mundanga na thok turin khodanga an kaldona an chungte aizol lam ami contractor tinglanga na thok tur omani mela chumi na chuan an kaldona keipo kalve kan du viawa du dil lui tlat elang chuan keipo kalve thei ngai ang RCL min soi puyanga ma se lo kan va zaw ve boxi a thlam sakte na bultan te kan ngai na sat awangin kanu le ka pa ten kal an rem ti ta che lawa ba ka kal lo kha apoi po ka che chong lo a chan chu RC no te zona ka wai lak lo to boxi chu tiang RC khodanga mundanga a omlai tak pe chon kata na in thla hruna tur te maila mit mai ven tur om lo le zual don riawa ka hria da wang ka chuan ka phur tel mai
le lama chuan ama ompo in chu tianga mit mai veng le in thla hrung lutuk chuan ka ompo chuan i bik chuang lo RC ne he chuan kan in po em a tin chu tianga in thla hrung le amit mai ven ka du lo wanga ama po atira po ama bula po in te hingai zong ta ilak poi ATM te deuh thlap kha kan hi a ti chuan RC te po chuan hathona tur lama chuan an kal ta a an ti chung ko po hian lo an nei ve a an lawa chuan RC a pi le pu te hi an la fe pe a tiang chuan an te fe boka ma se an ni chu apute an lo fa chona tur hi ron thon mai thina tiang chuan RC nu te chuan lo fa ruain lo fa te nen na an thok mai thin kumdanga te po lo thlo tul zual enga mokhati anga chuan ke mani lam kan ol thong to ne chuan an lowa te an mani na thok te po hian hanin lo zau chang te po kai pon ka nei thin tiang chun RC nu te nen chuan mangai na par tlan dun chho tum chuan in tin to chho mekin kanin kara mangai na lo tro tran tir te chu chom donin duat leo leowin beisena sang tak kan neya ma se nakina kanin kara chun boina ka hring nun boina a thlengang ti lampang reng reng kai chuan chu te hun lai chun ka ngai tu phak lo te chuan RC a om lo ta ka chuan kai po chu leng zelin zan khat chu api RC pi le anu te fanu te chu mundanga an leng chuaka apu leng chuak boka RC a om lo ti ka chiang bok ti chuan te nen che chuan ina chuan kan pani in kan om duna TV te kan en duna tu te kan pani chawa chance te kan han nei ta ka te mai la mit mai ven tur le lo thon tur engma om lo ta chu chumi zan kher kher chuan kai po kangam pa khop maya ngai na em lo du em kianga chu te kan pani chawa hun thol thatak mai kan han nei ta ka chuan in suma har ve khop mai chumi zan chuan RC nu te nen chuan kan che sual tange nge chu te kan che sual ta ka phe kai po chuan nei nge turin ka intiama nei nge po ka tumbok RC nu te po hiat window ve viau in ka ria achan chu nia tun ma kha chuan ngai zong en zong in min en lawa en tura po ani po in ngai khel lawang kai point ka en big lo ma se tia ka hei ngai na chhota ka chuan min do ve ve awatin ani la akum te lo tam ve to box hi a be sei han ti sanga mit han ti sang vak thei tur din hmuna ani po ading to lo tu thloi lo ni to mai ba ka fa te lo ni to box hi nen an la that wang lai te kha chuan nia ka ni po in kan thian ho po hian RC nu te hi chu a chelo kan ti thu kha kan sei ve le zau thina ma sen ina kan loi lu na kan len lu na krom bot pena hun kan man tam na ne wang hian tu man fiam ena kan en lo kan fiam ngam lo ani bere aza in kan za ani zok hi alang tinan chung ko he ko ran an bela sa khona lama in manga an za om em boka tu tiang te ani wang te po chu ni mana tu ma khan a fiam le a chai ang zong hian an te po selawarukin tilom view mai la kan tingam bia lawa khati anga kan rol chuat tira lo chelo lo tiro venen chu tiang kan hai ngai zong tamai te po chu le lam zong tak chuan vanei te po ka intive a thloi to ma ni se kan thian dang te po in hun liam ta te po han sei chu cha te po an nei ve le thin bok tu kan che sul ta ka phe chun in thla hlel na hazwal ema ani pon min thla hlel kai pon ka thla hlel ti chuan hun rem chang kan nei dan ang zelin kan che sual chhota a tu tenga che sual ta chu RC nu te chuan palai ron tir mai ro he ter ngot mai chuan naw lo kheng ta eleng tin nge niang ati ti chuan kanu le ka pa te hena chun palai min tir sak turin ka tia kanu le ka pa te ro chun lom lo khop mai nakina hian i boy le mai mayang ti van lo om tak em anti ma se kan che sual to na chu chuan lama mangin RC nu te chuan naw akeng to ti ka chu te bola chuan dot deuh ro chu ka sei tu tianga naw akeng to ka ti ta ka chuan kanu le ka pa ka chu te po chuan palai chumin tir sak ve ta nge e chuan biak in hong ero chu kan tlin to lo kan tlin thei dan ang chuna rang thei ang bera in nei chu kan pani a tu dan ani ti chuan palai te kan han tir ta ka chuan ani lam point har san em lo siam lovin in nei thei turin ruam man da engkim mai siam chho fel ani ta ti chuna hun la ni tu te engkim mai kan palai te chuan rem ruat felin rei po in ngai zong man lo in te chuan in nei chu kan puwa cha ta chuk ka a hun te po chu rei lo te a chuan ka lawa chuan lo thleng don roi tamai ma se chu tianga in nei tuma kan in puwa cha chho mek lai chuan RCP chu dam lo da tlat maya adam lo la chu ana ang reng phian mai box si chu tiang te ni wang chuan ai zol lama te in check apa kha tianga kala roi vel kha lo ngai ta si ti chuan kan nei tur hun kan rod vek to po chu son hlat le lo ngai
thlathum dorin kan han son hla a chu po chu RCP din mun azirin chu aya son hlat le po chu ala tul hial mai thei bok chu an thu da dan kan palai ten an thu da dan ani a ti chon RCP chu na te chon han boi puin ai zola te an han in check up in an throi vela har sat na lian tham eng ma em chu lo nei lovin ti chon in lama lo hole in doctor ten na ha thlak thoka kong kalvak vakte ram kalvak vakte han lo rem ti to lova chu tiang ani wang chon RCP le te te chon ro rel tunin RCP chu changban zor chu an te chuan he changban hi zola thangpu bon kan nga thosi adeng ela ati a ti chon a pi po chon chu rem ti puin chang che chu an han denga RCA tela chu an contract na thona lama chuan an la thok chhoje mai bok sia in lian tak mai sarkar office turan sa a alrei don ati a to tianga RCA omlo bok si chu changden an han rel ta ka chuan keima mo phurna pakhata chuan tlaveta in kalen chang chuan zan lama chuan a pi chang zor tur chu kan deng tak nget mai pe lo soi thei ani si lawa mak pa interview lakalai kani bok si a fel chu angai ve bok si a chang chuan ka van ning thei tak em ma se ning viau mai lanin a soi thei si lo chuan chang an chuma an a chang le an kanga chung vel a zor zo apia ra zo apia chuan RCP la mi taima hle thei lo alo ni bok si en chang chu kan deng ta hut maya ma se pathian in mala soma a doctor ten dam do en lo cho ten en tina te azi om chhopuya RCP chu engma har san na to lovin om zui chhota te chun kan nei tur te po kan han son hlat tuma chun in nei thei to tura in nga in kan ni po chu kan in bo sai chun jom chho vele ta a te chun pathian kai shona le om puina in engma har san na om to lovin kai nei hun chu lo thleng ve ta reng mai te chun RCA nu te nen chuan tiam ta te ti in dam chu atan kan in ku sui ve ta anu te kan pui mani je ka thia ta na chun ama RCA tho chu kai ro chun ka manga te chun kan in lama chun kan in hon ve ta luk maya ma se kan ina in pui lama chun rei om lovin kanau te han lo om ve a in dang tur tho kan ni awangin in dan tur chu kan han ngai to ve ta a te chuan in dan na tur in lua turem chang mi in hnuai lua turem chang kan hmu ta lo maya chulai chun kan in han in lalu ve a nakina VCA te in mun te kan dil ve anga ti in atira chuan mi in hnuai lua kan kho sakri angai tia chuan mi in hnuai lua chun kan han kho sa chho ve ta a ti chuan RCA nu tei a fanu po chu keima fa anga ka fanu anga ka enangai duanga la puitlin tok lo awang chun puitling tok tak to ni seng chuan a pit hena chon nu chia mai a kan san mai po chu anu po chu na poite lawa ma se du ang ta la puitlin tok lo awang chu RCA te chuan roi zel chu adu awangin ke point har satna ka siam sak lem lo tiang chuan ke point ka fanu ang che a en chu ka tum ve a ma se an chung kwan in puilama khain en kol na kha thafio angin kalo mu in kalo ngai china ma se alo thachi alo nge tuna RCA nu te ina afanu a en kol dan le afanu an en kol dan hi alo thachi alo in an duat over lutuk nge ni le so tianga kan han in dan chhota ka chuan RCA nu te hi nu ma mi tian ko thina nu ma mi fanu te an ti mai chu akhir angreng khop maya ama sebera ta na ka pa ti min han ko du lo phota anunen ka in nei to nu apo chuan uzeru ti chuan min ko lui tlata anuin ka pa ti ro ti point adu tlat lo ka pa ne lo cho wangin uzeri tin ka ko do uzeru ti ka ko don atelui tlata ma se kai chuan chu thil serious taka kala lem lova ma tanga tun ma tanga min lo ko to da nia ti tir mai te hian ka pui bul apo chuan ka soi ve mai thin te chuan hun alo kal zela ka pui po chuan naw chu ne ka ni nei nu a chu ron pai ve tange a kanu le ka pa te ro chuan chu tiangin naw pai naw akeng to a in nei nge ngai ti a ka soi kha engma chu tiangin an ni po chuan min chu zui na le mang to lovin an soi zui to lem lo te chuan a fanu kan pui fanu ka faron te po chu kanin nei nu a chu middle school te han chuak ve in te chun high school lama te in her chho ve don ta a chang chun a pit hen lama te chun han ria chang te nei thin ma se om tak chu kai mani lama a ta jok a nget ang chuna chho ta joka tin RCN a bial nu puya ro ve zui ta boka nu puila alo felpian mai bok si a tin pathian zara apile en ko zui nga le tukin alo chho tabik lo bok nen pathian rem ruat tak te po ani ma na le ma se chu ti rol ero chon ke ro chon te chu apit ne lama chon se ka tel routine khop maya a chan chu nia
ka fa anga en lo the ani si lo chu tiang ni lai kar ani ro chun apa ang dik dia kin min lo en box si lo engwa chang chuan thil engemaw han soi sel angai chang te lo ve thina chu tiang ada chuan min za lo bak sakhina chang chuan min tong khum ve tamai thin huna lo kal zela kan pui numami po chu kalaka chuan afanu wang chuan in thla thunna te po engemaw chang chuan anei ve thina chu mai ni lovin engemaw chang chuan kalaka chuan afanu thlawang chu an hau chang te po anei thin tabok tu thloi zuna uai anna an lo ti thina ne ke po numami zona khan ka uai na khop maya ma se ka thian pa pakhatin a soi ka thia reng chu thloi zuna i uai laklo to box sia ma se thloi zuna uai hi fa nei chuan an fa ta del hiari du viau nia o ti kha min fiam thina ma se kha hun lai kha chuan chu tiang in te hian min del rit em than lo ma se tun nu zela te hila lo lei kang chho ve zela a finger mai box sia a midel arit ta ang reng khop maya tin ne mo neu te alo nei ya atan pa ka di box sia a tho chu anga ya in lo man ne kan ei in nen thil neu tole mo dang neu te lo om ve a pathian ram thil pek tho te lo nga ya ka tiang khan phur arit chho ta ang reng khop maya nu pui ne ya chung ko din he nu thore zuam ngo chi alo ni lo zia te po kai po chuan ka khe chho pa zel boka chu ti rol ero chuan nu mam ero chu fel khop maya kan in support duna thei top kan chu adun kan chu tlanga ama lama he chuan engma choi sel to le problem ka nei lem lo ma se afanu ve thung ero hi a boi thlak chho don ria wa hriat na ka nei high school ten kal chho ta ka pe chuan a ler zong in ani po chu kho sa chowa chu tiang thua te chuan a chang chuan kai point hanjel hau chang te ka nei ve thin ma se tiang chuan hanjel hau mai la te ro chuan enga ma min ngai lem lowa chu ti rolin anu point a thlawang kala ka chuan lo hau le zau chang chu nei chho ta zel boka ka fanu angin ka enangai si ifanu angin enro min ti box si a numami point ma se ti hang ka fanu ang tak taka han ena thu tha han thila thatna tora kan soi pui le kha tiang a khan kala ka chu thlawang chu hau da thlat zel mai box si lai ti chu a chang chu hriat thiam har sa ka ta thin khop maya chu tiang ka ha in nei chhota ka har sa neu ten lo om chhota ka chuan kanu le pa le ka chung ten ngoi te fa nei box si a afa an duat box si a nakina bona le har san na itok mai mayang tia mi lo soi pui thin te po kha hre chuak le zuaw thin mai ma se hre chuak eng ang mai la ti ngai na om to lo kum ko atan kum tuang atan kan tiam to a anu ma po she om po ti kha kan thu tiam ni wangin paltlang zel kha angai to ani te chu kan in lama chu na in thada in a that che thiam viau mai anu nawa pai chawa arailian chodel tela naw pai tharuk boran lo thlen chawa phei chuan du angin a chalei theilawa araila chu alian angreng box si a mi then khat phei chuan nang po hi phir pai ang mai irai hi itul hi alian ala no if naw pai ala no pan angai to ai dul hi alian an ti thin ma se kan in check up ve thina ultrasound te point an check a phir ro chu pai than dem lo ama tlema thau ve deuh chi te alo ni sa bok wang te po kha ani ma na le chu tianga anaw pai a puar len ang reng em na chan te po chu ti chon in sakna lama te ke po athul ang in hlo na ka mu theina anga chon in hlo ve in na te ka rem chan dan ang chon ka thoka kan nu pa chu tianga in sang kan chan nu ai ro chon kan nu pa min ke mani ang chon lo kan nei lem lawa ni kha chu na thokin ka chuak tur chuan thomna suk tur ang ka chu te bula chuan tlaya school bana milo suk sak turin ka ti a ma sa chu mi chuan tlaya kan han bang chu thomna suk tura ka hil ho chu te chu na lo su tami lo mai te chuan tong kam thapa ngai takin te bula chuan nga tinge te lo su turin ka ti si che ati en kan hril kan zot chu te chuan nang hian I chia lo anga hian mi hinga ya I chia lo mo ka ni he tia mi hi ti renga kan ning lutuk ula chu kan exam na ya sartan he na mathematics sok turin tlaya ka kala ka suman lo ni kha tu dai ron hong to a I suve man reng alom suve mai ro te chu ati a ka thinarim angreng khop mai ka churil chu asata jek mai te ipa ka ri a ka ti ang khan min ti do na mo chu ta te chuan ka pa in lo che them mai ka pa in lo ka tan chon mo kanu pasal ni mala ka dam chung hian u zero ti ba khe ka ko do lo che ka pa ti ka ko che te hi I lo photin I lo bei sei ve riau wange ka ti ang khan ka ko do lo che ni okay hian chu wangin kha tiang zong khan ti vak du su te chu na ti a ruma tangi kan pui nu ma me churon chuakin te enga tinge a enge omzia chu ta te chuan thil omzia
chung chang ve chon saya chuta numa mi chon o apoi lo ti khan suk tur khan lo daro lo chela nakena ka the huna ka sumai don lo tunai chon exam nai box si a nia mathematics a thiam lo te nei thin box si a answer jo turin kala ni kha thina na chuwang chon lo tha thiam te numa mi chon fanu te te thlawang chu kala ka chon chu tiang chon hau thin ma sela voi khat ma hi i fanu thlawang hi i haulu tuka ti hian ke chon ka sei ngai lo achan chon he afa bik ani meo awang ni thlawang lo hau deuh ani po in hria thiam na sang tak thuk tak ka nei angai don ti kha ma tang dei to in ka sia in ka lo ngai to lok to a chuwang chon engma ka sei ve ngai lo te chon huna lo her liam zela te chu in chunga chu in thada tel tel anula rai po lian tel tel boxi a che theilo tel tela ma se erong bol in chung chet vel chu keima chu a che tu ber a tu ber a chu ka tang chhota a kan exam a nai a ti lo le ka period a ti khan chhon lam enga mo hi ka ko ngan le tuk kan nunga na ka phum nuam lo na fa sha te chhon lam tur kha adap chop zel maya chu wang chon kai phei chon tir ena po hian lo re zela ka en talo tel mai thom nu su ngai po anu in numa min asuk pe lo chon kai man ka sumai ta thina chu tiang chu kan kho sak chho dan ani a chu tiang chon kan pin naw a hrin don nai chawa phei chon engma chet alo har sa tel mai box si nen numa mi ka lo nei te po chu in chirna thin lung thu tlep tem chon ka nei chho tran ta a chan chu a fanu te wang chu ani bere te chu mai che fel tak mai ni in mong zang tak in chunga te che ve wat thin ni se chon le min ti zang khain a thang ngo tang le ma se lo tiang ani se lo sum tho chu ngai bok lo man te nen ama te ngai po chu kai mana ka tho chu atanga ka en kol angaya a zer na le khati ang sen so zong po kai ma boi pui ve kai ma ve kani a ma se lo tiang ani chung chon ani ro chuan min han sa pa na deu ang po anei lem lo acha chon mani in puilama khan numa minu le pa te en kol noya khan discipline thapa ngai tak ani sia enga tinge he tianga ni ta no hian te he tianga ni tak le ti ta chu chang chon ka ngai to chok fo thina rcn ne na chon ka sei mai don mani o te kan ti a ma se sei lo bok hian ka bo le thin sei ta ila ani la in lo tran se lo hot pui si se la ani ne ka in thian that na ka in unaw na in kar po hi a chevek don sia ti thleng ka chon kan ngai to le hian sei lo chu thazokin ka hrele thina te chun aler ve de te mi pa a hrelu tuk te chu engama chu ne kai ma chung te ram atang po in fanu hi zil hau de ngai in zil ngai lo mi ti hial te a hria tak fo awang chon tum kha chu nu ma mi bula chon te chu zil hawa controller thun de toren kan ti a ta chuan nu ma mi chon o ifanu ve tho lo nang pon controlling thun ne zil hau vela ne mai lo min ti a ma seu tianga asoi ang chun han ti don che chon ama bok chon kala ka tang chon atan le zel tho bok si so te lai kara te lain apa shron ka ne te he a chiang em mai bok si a avan mang an thlak na van boi thlak thin tak em ka tan la han te deu shok donela ka fa shron alo ni a ten khovel le chung te mai za ana ve bok si nen dan tok thiam har khop maya te chun hun tin her liam zel te po so man lo bo so ba lo zero chove ta le kha thiam thei tak tia soi tur chu ni lo ma se fe lo atlang chove zela po so man zir ta ka chuan aler te po chu zual choveu mai ma se ka tan zel haw verem lo ka ngoi chho ta mai maya achan chu enga mo chung chang tu ka soi chuan nu ma min atran tlat zel mai bok si a moi na ya hian a fanu tang ma ngai luat tu ka hian ke ma hi ai fanu ve tho lom zil haw ngai zon zil haw la sil angai point sil la te te hem min han sil ve thin na a chu nia thu pa ngai taka ka soi pui po hian te la hi alung nur mel hi min mu zel mai bok si a fanu in lung nur mel a ti chho to chu nu la hian lo tran vat zel bok si te chuan te la ka chuan kut sil de mai chu thazo ka khida wang chuan ka in sum ta tenga ka ngoi ta ka engma ka soi thadu ta lo atanga rei lo te a chuan an sar nen boruak an nei ta hat mai chu tenga po som chaw ala zir lai an sar ne boruak an nei thei chu mi mak ti an hlo a kai pon makati ma se chu tiang aron thangwa nu apo chon engma ka sei du lawa an sar la chu patling to nu pui fanau nei afa te po puitling ti to mai la puitling tak tak an la ni lo middle school kai rol an ni hloma chu ti hovel nen chon te chon boruak an nei ta tlat mai chu mol pho thlak za thlak ka te ri ru khop mai ma se nu ma mi bulai ro chon engma soi ka tum lo thung te chuan engke mai chu nu mai po chuan re chho ve selin
lan kha chu kan mun huna chuan te chung chang chu kan sei du na numa mi chuan a boi tlak lekha hi zir chun zom to lo mai se kai chu ka du tiang ringot mai chuan a thadon lo kan mual pho tak ngial don o nia ama pon engmai kan sei ve thina ka thu hi ingai poi mo thin lo lu tuka numa mi chuan pakhata chuan te hi nia ate lai te khana hresel lo ema sana te hian kamutlem thin khom mai ka pom lai kha chuan ka tinga hresel lo taka ka lo en kol chho kha ni apa ne ti hian kan kara boina an lo om le fasha din huna din lo thei lo in han om le tapok sin en hian ka khongai lu tuk hi chang chuan ama hau zong le soi sel zong han ti hi ka du tlat thin lawa in puilama pokala thlawang hi ka ho tlat thina nia ka thiam to bik lo nu hmang ina tang chun har sa ve mani nang po hian thiam mai te nu ma mi chun ati a ria thiam poi ka thiam na ro in ka sia kai po hian tianga ti le tak ta wang chun kai po chun engma chu soi chun zom du lovin ani po chuan a chung chang chu soi chun zom du tabik lawa ma se atuk lama chuan nu ma mi chuan te chung chang chu soi la in tiang ringot mai hi chuan kan mual pho tak nge donin ka sia a boi thak han hau vak la hi tha in ka rebok se lawa phailama mi ina omna tur zong mai la housemate ang hian kalmai se tha ang ma mi chu ti nang ma thu ne ro so ka tiang lama kha chuan kai chu engma soi tur ka se ve ra ve tha iti dan ang kha chung aro re sakla irel ang kha kai chuan ka pom vek ka ti tamaya engama chuan te chung chang a chuan in rol ka du to lo ani ti chuan an thian te han bevelin numa mi chuan kong chu a mu da thuaya ti chuan te chu school ka ti to lovin vairam lama chuan housemate turin a thon nge tu tenga po chuan tera kha chuan I thon don ro ni chuan housemate ro a si chuan foreigner te in thon ang hian thon tir ve zok la hlo te po hlok zoka kalau ti ma se numa me ro chuan foreign chu ka du lo engmo bo le har san nan to palin duang ho mai thei lo India da chuan a ho mai theya in ko ho mai theya entina shoi turpon kal donela a kal mai theya a boi thak lo zok chu wangin hlo tam ti lampang kha kai chuan ka lawa a poi mo ber zo ka chu chung ko kan mual pho ma ama hi omson tir hi kai chuan ka du ber le ka tum ber ani chu lampang zok chu ni ati regular taka kai po na kan tho chho chuan pathian zara kan har san tuk bik lawa kan chung ko in chom thei tur khop chu tho chuak ve thein tin kan pui fanau te chu chom thei lo ni chu ka hlo ber ani kai bon thei top chuin ka tang chho ve zela numami po engmo chuna chuna rai por chung po chun a tang ve ati thei ang engamote ti ve ram zel thobok kan famasa numamin fa apai ka fa kan pania kan fa kara fa apai masak tlakim lawin a pianga remin dam pui lo awangin tuna mit ero hi chu thatta ka tlo taka hrin ngai theinan an rai chho lian chho chu kai poin amasa ai kha chon thei ang to ka duat ve ka du'a ma se tiang chon duat han du veo ma ila in chung lama chon chet angai boxi chet lo thei lo na tur te lo om ve thin boxi a fanu tir mai tura ka ti la hian fanu hi tir thadu boxi lo a boi thla khop mai ma se te chuan te ro chu phai lama housemate ta omna tur chon noina mu sakta ka chon ka tan po chon thoven thak viawin ka ria ti chuan te po chu kan tir lem ta te kan tir lem tanga rei vak lawa chon no te chu kan nei chho ve kan nei ve le tamaya kan ni po chuan an tun tuma ro chon tuang takin anaya pathian zara kan lom khop maya amasa kha mai chia ani tun tum chu me pa ani le ngala kalom khop mai engamo chuna chon no le pa te tan hian ma le ri la ra fa te hi ke chu fa puitling ti mai la chia le tha the rol kala nei ve lawa numa mi chon te fa nei to an fel lo na nge po hian enge ni an ma ni thup chak na lia khu chak na hi mishinga hin lo omna sa don ani hi ti thleng ta po chon kai pon ka ngai to ve te po khatiang khan aler chung chang vel te ni engkim mai kha ara chung kha numa mi ro chuan ka hriat lo hawem ka hriat lo ka hriat lai chuan chu tiangin na hrek shok ka han hawe mo khatiang kha engma anei lem lawa kabula phei hi chuan kainin kan thuam moi lo kan khup moi lo chuan tuma thuam moi a khu moi thei tu turan om lo chu wang a chung chang hi min an soi lo thre ani po hian tuma soi sui pui su ngoi mai ro ani lo po in te tran jong te po in soi vela ti zong khan numa mi chon min ti zel engtikama chon ifano hi adik lo na hetiang hian i tran tlat zel bok se kala ka po
ti hian chung kwa engemaw neuh boina lian tham ni lem lo te no te pawh chuak tawh fo chungin za om taka han zil emaw han kai hroi tum emaw nei bawk si lo hi ala poi khopang ti hian ka ngai tua thina ti chuan phai lamah chuan hi pawh chun om chho zelin tir lamah chuan hlo te pawh nu ron thon ve mai thina mase omrei zela poisa ka nei lo nu chumi khamin chu ka lei in entir ka ngaya dam doi le ka ngaya amana tawlu tuka tiang kha tiang make up thachi te ka lo du ve bawk si thomno te tlema changkang ve deuh te hengla ya chuan lo ngai ve bawk si ati in chuan lam chu siam chho ta zela chu ti lai kara ke ni pawh tluang takin kan fa pa pawh chu thang chho ve zela mase te ro chuan lo rei zela a hlo chu nia ron thon lo da zel mai anu chuan i khol thele khol te khan nakin asum don na te pawh ti dan te pawh langai tu ve anga ti mase ke ro chuan karin lo zong tak mai ani belpa ani ni karinga ni khat chu anu bula chuan nu mai bula chuan te chungchang chu soi donin kan soi dun na kara chuan ani belpa nei ni nge yang nam dang te kop te ni lo mo ti in ka soi chuak chu nu ma mi chuan makti mel deuh min ena eng tianga chu tiang ku soi pawh soi chuak thei zawng ngai ni le ka fanu hi nam dang ngai zawng tur hian ka du lo pa ka nam dang ngai zawng tur hian ka zir tir lawa ngai zawng lawang har san na le boina eng mo te nei ve a phone thar te lei ve kha tiang khan poisa man chu kan bula poron report zela ti tak ema chuna a hlo ron thon lo awang hian kan boi em pha pawh ni chuang lawa chu te kan boi phalam pawh lovin pakhata chuna ma kha ngai tu awang zo kan nia ngai zong te rukin lo nei ta se nakina boi le tur le mol phawa zaka hreom te tur chu kai mani tho kan ni le si film khur thu hla ka soi mai ni chu ka ti ma se nu ma mi chuna lung oi lo puya thin rim pui chho ta tlat mai ka fanu iring lo tiang tur hian no panlai train ke en kol lo ti tran chu tang chawa ma se huna lo her lem zela kan fanu nu ma mi fanu te chu tianga phailama mi ina oma housemate om chung chuan vai son pai ta top mai awan za thlakin awan mol phau thlak tak tin nge mi ina om chung khan ngai zong te lo nei thei chu tia vai son an pai tak lu chuan pai tak khawa chuan nu ma mi chu a thina rim ta maya ma ro chu thin or siamin om zia nei to si lo ke ro chu ma ka sei du to lawa ka ngoi ta mak mai ma se tianga engma se lo ka ngoi chu ka chunga chuan nu ma mi chuan le in kan fanu in tiang hian vai son a pai mol phau thlakin oma mi nem po hi tum lo ma se hi tum lo i ngoi ron ringota ti chuan ka chunga chuan chung po chu lung oi lo lama chuan ala le tho mai ka soi le lung oi lova ka ngoi lai la lung oi lo bok i fanu hi chuan kan in kar he van ti boi tak ke ro chuan ka tiril ru mai maya an ti fak ngai na po ka sim chuang bi bok si lo ti chuan vai ram lam tang chuan te chu kan cha hong alo hong ta vai fa vai son pai chung chuan chu tiang alo ni ta ka chuan ke ma chung te lam po chuan min noi za taro ang reng khop maya kan soi khamo fanu mi zia hi fu lo an dot u chuak lu tuka nakina ila boyang kan ti pon kan thui oi lova an ti ma se nu ma mi ka mangai miau si ani ten fa apai thei dan le afa pai na chu kerala lampang mi ni in Christian ve tho chu ni amaro chu vun ngowak lo che lo ni an omna mi ina housemate omna bulloka in lo in na thokin chu kerala pa chu alo ve thin lo ni chu tianga tang chu in tonga alo in ngai zong an ni ve mela ma se in nei lampang ero chu ai pa chon hoi atum lo mel khop mai ama te wang kan nu pakar boy de kan chung ko boy thin na te chu om chho zelangem ana sa chho telangem ma je om chho angem te la cheng ma hret ani box se lo chu tiang ni mek lai chon chu ti lai kara ni ke ni lai fa kan lo nei ve to box si tin te la in fa vai son apai kur mai box si chu kan hnen lama chon hrin lo chon hrin na tur dang om to chuang box si lo eng tin tak kan hring nun hu le ni chu chiar chawin mang chho je lang imo nia mani ai upa mai sia poi pa po nu poi pasala nei ti fu tak ten om rolin ti fu lo ten oma tu thloi nei ti fu tak ten om rolin ti fu lo te an om boka kai hi tin je ngani angle ka ti fu chho je lang nge nianga ka ti fu lo chho je lang tun nai vai lang thei ti mai la thlir thiam thei chin gan thira kan ngai tu awang he chuan ka ti fu lo ti hi kai chuan ka ngai dan ani ma se malam hun ero chu engma riat lawa pathianin kan chung ko chungchang
kan malam hun kal zel tur min rel fel sakimin ompui zel tura han be sei phot mai ila ma se te fa han thin ve hun tur te kan ngai to hian kan malam hun ero hi chu eng via win ke chuan ka hrilem lo ka mu lem lo ma se pathi an thu thoni a hringnun duang tu ani miawa afanu thlawang kha kalaka te khan hawin thil engmaw hleka khan voipuin thinrem pui zel lo seng chuan hetiang hete te chunga po a thleng kher lo mai the sin engmol phona zong he kan paltlang angai kher lo mai the sin ma se ke ro chuan eng ma khatiang hun kal to le chuti wang ani kha ti lampang kha soi ka tum to lo thung ole khati zong kha kan sorry ngai thlak thei chu lo ni vele ta a mi lo ngai thatu ten zawai in thinu le ti tak chutin lom thu karon sei le a zawai hun man nuam vek ole